Ramhuai ziak tu silan changa kapu kha pahuai sen tak mai ania kan rama pathian thu oi an tam hle nu thleng po khan manlai pui thu na khan mizo te himinat chia rei hle a thing lu bu le si le engemaw omna ram tuk ngam lo kha an nei rei fe aniang kapu khan matkam chomphai an ti mi tuk ngam lo ramhuai omna an ti chu lawa awat dara ani hne na tanga kan thu Hriat kha chu Ramhuai a om lo ti ani top mai keipo hi manlai kan pi le puten Ramhuai an soi thin le la si ti vel oi em lo kania ma se enge ani Hriat hiam lo chu kanei ve nual mai kan no pan lai kumsang kha jakwa somriat pani borvel kha ani ser chi pa kan chung ma chuana chu an leile tariak turin inrin ni chonholoma achuaka ama chu pangeng ve tak mai ania chutia leilet pana akal lai chuan kong chhaka tangin ma chuan tia ama kauria hria adinga a han ngai thla a ron ko non le a hlawa a hole ta ani ina thlen chuan a hanin ngai tua chutianga patlinga pumpa leile tariak ngam lova a hole chu atlom ngai hle maya atuk cholnia chuan a thok chuak thale tangata cholnia nia wangin tu ma ram riak dang an om ve lawa thlama zanria cho chhum lain wawa tanga ma chuan tia ama kauri chu a hrele ta a han hoi vela leilet zol chu a thui takalang theya ma se tu ma amulawa aron ko non le thina ramriak dang an om ve em ti a han en kola tu ma an om si lawa a in siama a hota wanga kong tluanin kong chhak le kong thlanga tangin an ko ta no maya in thlen chuan adam lo ngala a hlau lu tuk chuan dam le po adu lo hiala cholkar khat adam lo nu in aizol pan puyan tuma motor an kal line athita ani hetiang deuh hian man kum deuh mai kumsang ni le pali bongkon brigade fila mela an siam lai khan fil sira nepali chungkwa khosa an pa chu tlai thim theta an tuilak na pipe siam tha in akala a pipe siam that lai chuan abula ar pakhata lo kala nepali pa chuan sik tina lo not ngota ma se ar chuan keilo po ar dang an lo kal le ang ti in lo chang tamaya nepali pa chuan a hlau lu tuka adam lo ngala atuka athita mai ninan soya mithiam te chuan hetianga Ramhuai an hmu'a an dam lo hian Ramhuai an hmutak tak lova arukin khosik puyan lo vei dai to zoka an dam lo mitvai khan thilan musuala an hmu Ramhuaya an thluaka natna na tho wangani an ti ani ama ero chu dam lo na nei mi lo te point thla hi chu an lo hmu ve thin tho ni turani kan naw rama bi ezirlai wathuam pui khuwa chuan kumsang ni khan thlange Ramhuai a hmu thu min hrila thu war hlo mi ani lova he thu hi a soi po a soi thadu wak lawa a soi dan chuan a naw dam lawa ngai tu om le khum betana ani lawa rama chu apa nen sanghaman tur le sapela zanriak turin chonhuloma an chuaka luidunga buk anin zara atuk jing leilunglan rualin rama chu tlang panga pual loi toitora tlan sakhi chang turin achuaka toito kung omna han thlen don chuan thoma hria ave chawa toito kung bula sakhi alu mi hring a han muta a taksa chu sakhi pa ngai chi ania alu ero chu mi hring lu ania a mel ero chu ka hmulo ati hlau lu tukin atlan chia apa hne na athil mu chu asoya an ngai thalo pa fa le man mo takin an hota in an thlen chuan ramanau chu alo na zual hle chonhulama athita rama chuan kathil mu kha kanaw thla ngei ni in karing ti in min hril rama chuan an hnuwa dam lo na le in soisel na anei zui lem lo wathuam pui hi chim lam khochak ram ri depa omania ami cheng tam berta chu pang naman nia wathuam pui le a che vela chuan tun thleng hian Ramhuai thom an la hrefawani pasal tha te chuan an sa chan na Ramhuai khuang beng ri le a thom an hrefawa a beng cheng thei hle an ti chu tiang thom om chuan sa lo chuak du lo an ti an hlo cham thin ani tun ma deuh phei kha chuan ngal rol zinga mihring hniak te takte te no sen ke hniak ni om tak tak an hmu thin ani ome
voi kha chu suaka pa Ramhuai na kap an ti maya suaka pa chu Ramhuai amai na kala khoya molaya tang hian silai puak ang hian aron ridura suaka pa chu an om chu ron deng do tin a hria mei kan ang mai hian a om chu adura kum khata pa na ana azual chang phei chuan na po thok thei lovin apum tluk der thin in an soi rol thar kan hriat ve tan don kumsang kha chakwa somriat pali khan ngopa kaputea sarkar na thoka om chu ka ule kan utei fapa nen kan pathumin kan han om puya zan khat chu kan thian hovin kan ina tanga mol let liam veng tanga kan lenga konga kan kalain kong chaknim kar vela tanga lo chuak oi kanu chiang takati ri kan hria ka thian te hne na chuan chu ngoi te u oi kanu ti ri ka hria in hreve em ka han tia chutia ka sei zau chau chu oi kanu aron ti le a ka thian te chuan an hreve em ti ka han zot le a tu main an hrelova in kan thlenga ka thian te chu an ho a keipo kamuta a zandar somvela chuan kan komthlang pa oi kanu tia rum chu ka hreta a ka hrachiang ngang mai kan komthlang thlang le a chuan putar thitep to helo oma apumana a oi kanu ti in a rum lo ni a thingtlang re ani a kan ina tang chuan a rum ri chu a hriat chian thei ngang mai zantira kong chaka rum ri ka hriat nen khan ain ang chia maya kan komthlang putar kha tunge ming ka hreto mai lo an ina rum ri chu ama kong chaka hriat na nen khan ain hlat hle a ring takain ko vak po in hriat phak rual ani lo thi in beng fu hle ma se mual let liam da yani wangin ron beng lu thei om lo takania tun thleng hian kha jana ka room ri hriat kha ka beng chari mai ani em ti kalen ngai tu fo mai khati lai khan putara fanu te chu araman riaka khamizan khan afanu te chuan an pa room ri oi kanu ti chu an lo hreve ani ome kumsang ha jakwa somko paruk march thla khan mamit le bairabi in kar motor kong lai turin ka thian pa zon anen aizol atangin kan chuka lofa kan hruai boka kan kong lai tur chu sabual pia pathian tlang le suar hliapin kar lai takvel Ramhuai liam kon an ti mai ramlongo takbula ania am veng mi zo ate mi panga vel an lo riak lut masa a kong thanga chuan tui kuk thlam hlui to hi in nei ang reng takin pahni a oma ara le lama chuan ngocha tak hi athim khupa zawata chu kong thlang thlam riak lovin an kong lei to sa thelret puanin buk an lo in zara ta chuan an lo riaka enga tinge thama chuan an ria lo ti kan zota an ni chuan riangam na po ni lo zana hian engemaw thlam hnuai a lo kala nimaron pet muar thina thlam bulvel nim kan sam fai vek po in zan tin thomaron nei renga me en le me cherne na kan zon point kan humai box silawa tin kan piango thingso zana atluru ru afawa lova thomang mai hi ania anuam lo e mai kan tia kong puya kan in son chawani antia kaini chuan a ho mai a kan tia thlam pakhat jok chu kan chei tha a ta chung kan riak ta a atu ka zo te po chu an thlam luanga ya chuan an ron in suan thavele a anhuwa thomin la hrenga yam tia kan zo chuan an la hriat zau thu an suya keini kan hlofa te po chuan kan thlama chuan thom an lo hrewe thine muni anhuwa an soile a ke chuan ka hrelem lova cholkar ni hnuwa am veng ho chuan an hna an zawa an ho a kan hlofa thor te po ai zola an ho nga ya min hon san veka zona nen chau rampalai lenga kanom ta a pakhat khuwa hoa hlofa a zona nga ya pakhatin kan bung ro ve na nga ya ram hnuai kan in ria chok zak ta a helai kan ria na hian Ramhuai thom an lo hrefo to thina kan pia kilometer nga vela tuiko khuwa pathian tlang oma kan ria buk sual na ruam lu tlang chung kilometer ni vela tuikuk in som vel om boka tuikuk ho chuan kan ria na chuan Ramhuai an mu thu an soi fowa chulai vela chun tu ma an riak ngam lo ani ome keima ka ria masak berzan chuan omanuam lo khop maya azan le atang chuan azia dewa ma se tha chu angam tak lo ama han thlampo na khosakan rel thina ma se ruasur dona alana wangin thlam chunga thuk kan siama zan ria kan chuma thlam chuma ei kan hanti khuk chuan thlam chung dikar vela tang chuan sazuan lo tlan chuak ur maya
hei chi hian hi a thawm kan hriat fo chu ka ti ril ru a keima khan zan engza chi nge ka ri ka hretalowa zona chu ma mit khopa purawa patar lam to lek lek nen an lo thlenga purawa hawa kan ri ma sak berzan chuan khuwa adura thlia thowa dar riat velani tham kom thlang lama tang chuan mi lokal thawm kan hria a an mei chher ti en po tham chunga tangin kan hmu theia kan tham zon an lo thlen chuan an thawma re le dai thina chu tiang chuan kan chhak lama tanga lo chuk thawm po kan hria a an mei chher ti en nen kan zona an re le mai thina an tong long long ni om te po kan hria a purawa chuan ramhuai an ni chu ati le thina chu ti lai chuan kadai kala chuaka thambul hnai in thiar chu ka hre ve niam na ya pia dewa chuan ka vain thiara thlia thowa ari hiau hiawa kol topa kol lo phezai zai chu ka hmuwa ni china mei chher enge mo kan ti kha kol phe chu ani ti ka hreta a pen thom le tong ri ni om tak ka hriat te po chu thlin na le thingtang a chem rik ani ti ka hra chuak ta ani kan ri ana thlam hnuai khan sazu na turin thang chep ka kama zana hian a per khawa a ok tal phar ni om tak ka hra thina ma se me na ka han chun chuan ka thang kam chu a per polo per ngai lova a per tak tak re chu a hriat khop mai hetiang thawm hi mitam takin an hrefawa ramhuai tia an pu thin tin thlam bul vela chang ele na rawa sazo han tal vel hi ari muar du mai bok atuk le maya purawa rualin khuwa ka hoa zona chu ama ri angai veta a achak pi kilem lo hle ti ka hria ma se ma ni riak ngam lo ni chu tlom pa e ka ala a ariak veta a hetia ka han soi chua le na chan hi in soi thei wang ani lawa kei ni thian dun kha kei ma ni to ka kan lo hoi ve ang reng ka ti na ni deuh perang chu thil mak le thil lo om deuh han soi ni kwa hian sei nuam ka ti via wani adik tak chung kan ria na ruam kha patam tak ria ngam lo na mun ramhuai po an mu fo na le athom an hriat fo na ani ve a keima ka ria lai khan nuam ka ti mi lawa ria non le po ka chak hek lo ma se keya tan chuan thil ton ro pui tak ani ve a mi ten an foreign kal thu ngaihnawm takan soilaya ti dang lam ve ang reng tak lo soi kha anuam ve riawa lom haram huai hi om lo han ti bol thin mai la han fia tur meu ero chuan hlauna kan nei thowa hlauna kan nei tho si chuan om chu kan ring ril ru ve tho ti na ni mai lo mo a om ring lo top tak tak chu ni la hlauna nei om lo tak ani ka ti mai thina ramhuai chi hrang atam hle a mihring ta na sual lem lo po an oma si ai hi ramhuai no pang an ti maya samkir bi bep mel du om tak nin an soya no pang mel thadeu hlek te khin nan po si ai ang maya lom le an ti a voi kha chu papa kha thilo a riaka amutil lanin abula si ai lo kala a han har chuan abula lo tho ve renga chu pa chuan a han vau roka si ai chuan a ching hrepe an ti a te ma se chak tak ni nan soya mi ati thain ati na ngai lem lo ani ramhuai thlam soi ching hi khwal tu pui an ti a thum tu tin a phun bul thina mui thla hi mihring hlim thla ang dewa chiang wak lovein lar ani a ra la tangin an hmu thina ramhuai zinga chuan roth hi ado izep bera roth tin a rama mihring po ti thai chu tum ve thin ani ome ma se thom chu adeu chuan a re hlau zela mithen khat chuan roth hi khau chi khatania mau korong chunga a ram hian a thum chura chumi ri chu ani an ti thung tin khwal tu pui po hi chingpirinu ani e an ti bok thlam hnuaya asa zu chang hi thlam chunga a fuwa a thlam ti che chu ramhuai thlam soya an ngai thin ani an ti tin tulum hi ramhuai che dan mak deuh mai ani a mithi ko chunga an luta mithi chu an lo tho le thina man lain papa khat ram riak hi ralin an thata alu an la a chupa ko chunga chuan tulum a luta lubung chuan a hota a anu pui chuan no pang alo mut puya chupa chuan choimi han siam te atia anu pui chuan no pang an lamu hil lo nangma khan lo in siam mai ro atia chupa chu ari khut reng maya anu pui ngai thalo chu athawa me tu enga an pa lubung chuan chobel chu alo nor maya a thi sung mai boxi a anu pui hlau lu tuk chu a tre tuara an then om te ina atlanta a an ti a
Ramhuai na huat em chu thlama chak ai role thlam leika chak ai anung chunga khai ania pasan lung ro hi a hol hle in an soibok thama pasan lung ro chuan Ramhuai an lokal nge ye an tia tin Ramhuai chuan kel chal hlin na hrui hi an hlau hle an ti tlat bok chu vor selapa Riak Ramhuai nan chaya vor selapa chuan a vaka aman theya piang chu kel chal hlin na hruin a phuara chu wang chu anie an tia Ramhuai an lo nei deuh chuan khonge ka kel chal hlin na hrui kha han tila an tlan cherok rok mai an tia lom zamzo par hian Ramhuai mi ta en khala abuk noe bi ruila mi a mu thei lo an tia man lain papakhat Riak hi Ramhuai manan tuma ani chu thlam nam thlaka azuang chuaka zamzo par buk noe a bi ruwa Ramhuai ho chuan an zong thina a bul loka te chuan an kala ma se an mu thei der lo maya lo monga tangin an han zong thale a rala tang chuan an mu thei reng si a thambula khi atom renga lom an tia ma se thambul an han thlen chho chuan an mule thei si lawa awa mak khutatang khachung kan mureng si ani khamule an tia an beidong dera hei wang hian thambula zamzo chin hi an ching ta ani kumsang hajukwa song pariat khan darlon khua a engale Hrangte chuan in ri in lo an neya an lo nei na chaw fal le a lo bing an ti hi ania an tholai a chuan bung oma chutatang chuan vaivutin aron the thina ni khat chuan fanute ngote le en ngai an fe a Ramhuai an lo voma en ngai chu alukhum an vom thak saka ngote chu a khup an vom vung lu maya ngote chu a khup an vom vung lu maya an hlau hle a an ho thuaya mi te hnen an soya ma sen lo oi sak vak lawa lunglum mai aniang chun lai Ramhuai mi an vom mai ngai lo an tia atu ka chuan vaimim ke ken an fe le a an vaimim ke sa thlama an da chu tholai anom lain Ramhuai chuan lo the dar sak le tawak maya thlam nam thlaka apai chua chu an hmuwa thama chuan an chhawata thlam chunga chuan an vaimim ke sa chu alo dar rum maya lawin an tlan ho ngala nithum lai fe ngam lovin an oma an vaimim dar char khom turin an fe le ta a an char khom zawa tholai an doron an da a athlang loka fangmalovin an chuka chuti hlan chuan an doron po chu Ramhuai chuan an lo lak bo sak le mana engale ranga chu riak turin an thok chuak du na enga thlam an riaka zana chuan enga ipte thlam chunga mi chu an lo lak chu sak le a atu ka an zonga wawa phul robula an lo da a tin azan le chuan enga ipte bok chu abo le ta a ipte chunga chuan sai hlum le meitala oma ning hnuwa meital chu an thlam bulan mule a ni khat chu enga chu a maina fe a kho har deuh chu a fai fuk lura an vawram hnuai tangin a fai fuk dan chu an ron zira fai fuk chu ari alo hnai zela an mel mu thei si lovin a bul loka chuan an fai fuk ta no maya enga chuan a hlawa a fai fuk zuingam talawa Ramhuai ho fai fuk po chu a re ve ta ngala nakina chuan enga hlo tholai chu an vom le tamaya atu tho ha phei chu an vom ke sak sok ani ome ni khat chu lo man ruaya mi paruk lai an thok chuaka lo thlo an bun lain thlam chunga puan pathum le pon fen pahni chu lo bo le ringota chu mi jan chuan ngo te chuan mumanga neya amumanga chuan in pui thiam mang salhutan chualam hoin chibai min buk se a thang an lo tia an soyang chuan loan mangnon le a an pui thiam chuan chualam hoin chibai abuka an wawa si chu a hmuna arin an lu boka chutatang chuan Ramhuai ho chuan re ta ani an wawa chuan leng kirsang taka oma mun lia ain do chonga a san zong chu hlam som nga ani an ti ani lunglei ra si venga pukong a point atia lom don khuan om lain don kho chu lunglei chak lok bai chi kho hlui bula omania tuna lunglei konga don kho omna chak tlanga son ani sawanga nen mata len dengin an kala ai chal pu kan riaka an riana bul loka chuan char kung lian pui mai zardu hi oma
zana an han mu chu an mu thil ma deuh chuan char thing zar chu alo tla duai thina ma se le thleng si thin lawa angai nan shelo hle maya mu thil an han tuma thing zar chu lo tla le thina ni ome puko nga chuan ka chem tum hi ka lukhama puan hlap ka sin chuan kain lukhup tlata kamu hildon siar ti chuan mei chia ni om tak lukir bi bephian ka puan chu aron kewa miron bi dek thina chu vele ka chem ka chua ka hanin hai hong thuta ma se sa tur chu om hau silawa chu tiang chuan miron bi le thina chu mi jan chuan mut po kamu bar lawa atuk zinga sawanga kan hril chuan ani po chu lukir bep chuan alo bi ve thina lo ni a kan lo in hril du lo ve hi lo ni a atuka chuan kan hota a sawanga chu kan hona tang chuan adam lo ta chara a thi pha ta nge a ke ro chu ka hlau ran vak lo wang khange ni ang engma ka ti ve lem lowa atia sawanga thi chu sangha jakwa somli pathum vel kha ani Ramhuai chu ka mu ve to alom kumsang ni le paruk January thla khan he thil hi athlenga pol pakhata ka tel velai ania a pol minga zep don poilo ma se aza thak vanai thak takin kan pol chu silong lama kan mizo unauten program nei turin miron som ve mau maya kan lom tlangin kan phur ngei mai kan program le item tur te po zirin kar tuanin inkhom a omlawe inkhom bana te ban lawa te po kan zir tlau maya hei ha chan pakhat chu hetiang program ro tham lo mang tura som na kan don tlai em wang ania kar ni khat or chau tak in pu cha na hun kan nei si a tran lo thei lo ani kan kalma jan hian mangmak deuh mai kanau mei chia in amang peka amomanga chuan kan lo cha sual ani oma zinga ka chung tele keima bula po soya angai po anuam lo rum ti po an mela tang alang theya keipo karil ru chu adam zan lo nangin kapain engin tilawang mumang te chu chutia oi tlur turan ngai lo atia wang le keima shrim po ka phur em awang chuan enga wak ka ngai du lo luya ti chuan ama le zana in siam zo at to kha kania kain pe ma vet vot ngai mai dar koi nga khom turania city bus hair manga kal tur kan nia wangin tlai lo tur ti po kanin cha nguna ke chu ka tlai ka ring lo na sa jing dar saria chuan input chu top bak ma ba ka nei to lo pathian hruaina in dam tluang te in silong chu kan thleng thata a then in tur te min ko mu sang nu chuan ma ni thlen in lampanin kan kal dak ta sanga kan thlen na in hi nal tak mai ania chong ni man lai sa pho sak ni mai o ma moi hi ani rawa ke ni chu achung lama mun ola chuan mu turin min ti a kan vain paruk kan ya wangin nuailama pahni an muthunga heta hian makkati deu a hmuna ka soi chu lem lo chu an chung ko khan rual ve pa ngai viau si a in chunglam khan ru tel reng lawa an da ol huaya lu chho phata khan kong ka pathum hi mu tur om ngala ain kal thap hlom le ngala kha makati ru mai na in soi chu hlutla ka ngai lem lawa wangin ka ngoi ta kha ania ma se om zia lo nei na samai ti la ka war lu tuk lo tura nga yang kan mun na om dan hi han soi lokila step kan chua chau chuan dinglama hoi che hian kongka lo oma kan han lu ta room pa ngai tia zet tur hi lo ol huwa veilam panga ero chuan tukver sang chiang kha a oma pona chuan balcony thadeu zawak lo hi om boka kongkhar dang om lovin tukvera tanga chua thin chu ni na lang kan lu tira mak kan ti le deuh chu lu tir zonga kan ma zona room om in kalve tho kati kongkhara khan cross lian vak lo hi lo in tara kan thian pa pakhat chuan ka thli kan niang a an tingota ma se kai ni presbyterian kan nia an ni po min som tu an ni na angin an ni ve ti chu kan hai si lawa ma se enga vak kan ngai chun zom ta lo kan mut bu vel kan pha fela zelale tluanga chu an lo cherang dewani apia lama an pahni in mut bu an phar takeu maya zuala bula chuan ka mut angai don datlat maya arum alian si lawa mut bu in serial chuan kan muwa zan khatna Thursday kan thlenna viang bik ina chuan kan in khoma mi lom na hun le lom thu soina te kan manga kan bang ve maya
ini po chau nen mut ma tumim thlen in lam kan pan ngal sang sanga kho awat thaboka ke kor hnuai paijama kan ha a kamis hnuai high neck kan havek boka in phel vak po ngai lo kan thleng phei chu kan mu fel an tanghal meya zuala in hnuai lama ho tu pa te mut na lama te azuleng tha a chu merem changa la chuan lo mu thil khal sham ka tuma ma se zela tluanga te khan ka tuman lo hria niang chu ring si lo hian ka hriat phak ngei tur chuan an han ti lui vak waka ka ngei dan kha o zuala stepa aron pen chho thlupa ka ril ru chuan hui ha zan in chu kamu mai don lo top ani hi ka tia aron thleng chho chu avei kwal tura a ha te not phura aron mua reilo te chu aron tong ve a ma se ati ti bor mo kan ti reng lai chuan angoi ta vunga a helicopter chu aron start tamaya ril ru ha do sin chau ve nen jing mu trei chi don bo si lo ka khuma chun ka muwa kain lukhu pa amplifier hi ani ringot mai a ring telemoti mai turani ka thu chuak hlola zela le tluanga te po anti ti mel mo ka ti kha an lo mu hil ve der to chuni in phone sana ka ena dar som pakhat le minute som pakhat che helo ni a makkan ti de hluta ma se kabula tractor tlan chuan ril ru ala le fata ti dan tur ka ngai tua awang ngei mai ma se ba saka buddan tiklo nen ka chaw boka niang ka lo mu hilve seka dar tharang rirok hian miron ti hara kongka atanga lua veilama dar thalang sang chi om ka ti kha balcony chuana kha tukver chu luloma da in kan mutpu kan rem kha ania kaluchung chi a ri ania wangin ka sa chiang khop mai dar zat ka ena dar thum le minute li hi alo nia ma se ril ruwa tha Hrang ti vel kha alang lo hrim bok nen ran nung lian takin aron sudot aniang katia kamule tamaya kalomu hilvele mai boka atu ka chuan ni lengin hunduam takkan manga tren khat sil char po la pel lo te an oma kan leng kwal vel boka zan ni na Friday ama zana ka muthei ang reng viau awang chuan kan van lal nar na sa em po chuan minti buai vak don lo ni hi ka ti ril ruwa ani la chu tong traya ain lukhu pang bur le ngala mutbu chu ka siam fela muthil chu ka tum chop ching ngala ma se ka my friend chu a tong trai zuwa voin chu nuam ngai mai atia a phone mel runa ada a thlebuka amu hil chuan ni le mai sia angai te in arile ngal hem maya rual uzo ka ni boxia hansoi emo alukham wasiama hanti har chen khan nuam silo ka tuar top mai ni ma se soitong khan ama jana ka muthei ema wang khan minti boiwak don lo ning ka ringa kan mului veta a ma se kan zin ha na taksa chaw te lo re to nen ama jan ang ani thei ta hau lo mai hemi jan heng kan hot la ya kan mut me chuan dar khat alo ni der to a midang ho chu an mu hil kim thap to a keila chu mut chu khoi lam OM information mic mor mu ang hlau kani a ring lutuk amu thei thlot lo a chang le thil hak ang deuh te hian an oma ka vakang le uk thin ma se anar dan hrim kha alo ni a chutia ka ti nek lai chuan dar ne lo ri reng to a naktuk jing tho mangai le don si mudrei bi ka nuam lo kan mului don teng katia kamu veta a ma se mut po chuak to lo kamengkar maya kongkhara an cross tar chu ka ena enga tan chuan ti niang mo tia ka ngai to lai chuan kanung parda inzar chu hlia tu om ti hriat tak hian aron thim zeu maya thaenga ron hlia zeu maya ka hoi chho ngala ma se engma ka mulawa ma se ka ril ruwa chuan bag lian chi kan tiang te po kha ani theialom ron thlok ta se aron hlia lup thei em ang ka ti ril ruwa athlang lam hi huan ania balhla kung po pani pathum vela oma chumi wang chuan ka hlau ran lawa bag ron thlok ani karina wang chuan aniang ma se hem zan hian kamu thei reng lawa beng cheng chu thu ran ni se ka har sha maya darla akal duaka kamai mi ching luya engkang lem lawa chutia dar kar khat emo khat le chan ve vel emo muthil tuma ka be vel lai chuan jing dar li emo thum le chan ve vel aniang
veilam pang zo ka room an khai na chunga chuan pen ri ti mayang an hnuwa ka ngai tua le hian ka hreta a ka te khin ber chu bata slipper bunila in bual zo a kan kal ri te tang hi ni main ka hria ma se arik na in son kola wang khan mak chu ka ti ngei mai ari kol rual chuan tho ha mel em tho tha thei lawang hian ari le hruk thin boka ma se lo ena ka en tlat lo wang khan in hnuai lama mu te an zunganga an ke ti huin an kalaniang ka tia a chang le an han thial aniang te ka tia ka hlau ei chuang lo zan thum na Saturday zana ka in khom bana chuan midang then kha chuan lenga ei chu zuala lo ho ma mut ka duwa wang le a ma zana ka mut chiat ma wangin mut ma ka duwa ka ho de ya ka tum angai chuan ka lo mu hil seka ma se thlen pui de ron ho chuan thom dim ta nge ti ta lo chuan minon ti har le peka ka thin rim kerasin o zuala la chu muwa a be ngal chu ni le maya o hui ham hi ni le rangot mai midang ho zel zol la chu an mu hil le vek to a ke chu mut na chi hi ani lo kalam an ron hoi le ngala tu falu bok ma hi an mu lawange ka zun chu ran chuak tial a zun in hnuaya dai om sia a vot bok nen ka chuk pe lawa midang an mu vek to bok sia tuk ver chu hongin balkonia chuan ka chuaka a thlang huana chuan ka kho thata per maya ma se zun laklo lai chuan ka zoi tha chu huan mong lampang mu phak si thlaina en phak si a chuan lunglian deuh pakhat chunga mi pakhat thukun deuh ngul hi ka zu mu a leather jacket pian anga piang jacket a ha a jeans nge velvet lampang ka hrachiang lo a zui deuh lam hi a ha boka ka mu chiang lutuk a tira chuan a thut dan posi vela tang chuan den right nim te po hi a ang ka tia ka ril ru in eng po chuni se min mu main lut dayang ka tia zun po zung zo lo chuan ka lut ta daya chuta po chuan Ramhuai ang zong in engma kalangai lowa ka lu na chan ber po tlangwala pumpa khatia balkone tanga hanzun tur kha ka zaka min ron mu kha ka hlo wang jok mai kha ania zan lina Sunday zan hodon zana ni boka kan tia nula rim tur kan zong ve nge ya ma se mel tha kan ti alawin ang hlom ani che kang chu unau mei cha pathum omna ina chuan keini pola mi pa zong deuh tho chu kanin mukhom tarai maya nui za thak du ang reng thingpui te inin kan ti a nula te jinga no pang ber chuan kan thlen in minron zota ke chuan ka soi maya ma se ka soi zo che chu an chung ko chuan anin mel ta hrek maya ka bang bau na samaya ka ria pui pa zel po chuan chutia an reaction tu alo mu ve kieu maya angai nuam thei te der lo mai alo nia a zota sek maya ngati nge kan thlen in chu ati ta seka an hanin en kola min hril chu thain an hria nim hiang an nu ber chu alo tong chuaka in thlen na in so tun ma chuan nu parek le an fa panei chun te in ania hausak pon hausa a ma sen fa panei chun chu TMB na o ma chila athia chuan atha Hrang ti hi soi om zawa an get bula te son athi dona a bike pulsar nen alo ding Hrangte hian muthina anu pon an huana te po son a mufawa chu baka in chung vela te po son thoma nei thin ani ome anu le pa po an riangam to lawa ti son in lian takso tlom to kin an lu tir taringot mai ni so an ti mai chu kathil mule hriat ho zong ka ngai tu le ta ka chut kola Ramhuai Hrang an ti hi ka mu ani ve chiangat mai ka ti ta a ma kan lo uk sak lo thlengin ngati nge cross ka an khai ngati nge in chung he changka nge na nuam fe jok sia tuna lu tu te hian an lu mi lo ti te ngati nge room pakhat jok po hi ta la pani kher an kal ti te ka ngai tu ka ya om zia chu anei nge ya ni ti ka hra chiang to khop mai karil ru chu awa kwal na sa tamaya ma se tu ma ka hril chuang lewa kan ho phei chuan ho konga chuan zel chu ka hril ta veka ani polo phok ve hrim to a ti khopa kan le na chung ko te nan soi tang kha aniang chu za nei mu thei lewa thom emo ine ni chuan min ron kai tho ve don nia atia keila chuan ria le poka hu phor to ani sia zanin chu meng ve chin la katia
ani po chu thlen in kan then phei chuan kabul pakhat zo kamu tluanga munna chuan aron in son pheya kan meng dun takar maya dareng za tak nge po ka hreto lo ka ria na chak jok ta la pahnih in kalna atang nge mai chuan ama zana ka hriat ang chia tho ha mel em le tot mel em a tho hrui chu aron rile ta a chuta zet zong in hnuai lampang te aniang ka ti to lo chiang khop mai zela chu ka wanghoka ani pona lo hrewe aniang chu kan thu rual thota lai ta on nga la midang ti har kan du si lo kan pahnih chuan kan ngai thlatara ani po khana mel vela tang khan ka pom ang chen a pom ve ni in ka hria engma chu soilem lowa ma se dar nga do na kan lo thing sek ti lo chu kan meng tlang pop in ka hria kan kal dan te le kan pol le program nei ten azir lowa wangin soi chua chia kan ngai lowa khatiang tonga moni khain me lo kan ti dun bok aniang kan ho kong tluan pon kan soi lowa ma se tu nu thleng po hian zela chuan ama zan zong zonga kathil mu le hria tho te kha kanin mu chang he chuan min zot chiek thin khop mai hole heti china hindu tok le ri photila thunga inom tak tak dang nen kalo kir le thuayang